Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan mi rethei ka ni tih thu kan ngaithla ho dawn a, he thu hi tukin devotion atana kan hmang tangkai leh theuh dawn nia. A hmasain Pathian thu rawmbung sarih chang 24 thu hi lo ngaithla ila. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge mi chhan chhuak ang? Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Nizanah khan kan thianpa in he thu hi a post a, mi khawih thara ka feel veng vengin ka hria a. Keimah nun ngei pawh mi rethei ka nih zia ka inhmu chiang thar leh a, ka nun min khawih thar hle mai. Heti hian a sawi a ni. Hring nun hi chu a buaithlak ve ngawt mai. Rilru pui leh zau tak mai ka pu emaw ka intih lai leh chutiang rilru neih chu ka duh laiin rilru te leh nawi ang reng tak kher mai leh kha deuh fek fek chi te hian Min lo tuamin min lo kaihruai ve leh bawk a, that tum that duh thei thin si lo nih mai hi a awl leh thin. Ka rilru put hmang ni awm lo tak, ka inhmeh lo riau a ka ngaih. Tu emaw rilru ni awm tawk vela ka hriat te kha keima rilru put hmang leh keima zia ngei te a lo ni leh fo thung a. Phat rual a awm lo, midang ten an inhmeh a ka hriat kha keimah hian ka lo inhmeh em em fo zawk a lo ni a, mi rethei ka va ni em a ti a ni. Ka ṭawm em em, mihring tisa zia ina min chai hah ṭhin zia hi a tarlang chiang hle in ka hria a ni. He thu mi rethei ka va ni tehlul em titu pawl a nun hian buan a nei a. Chu chu amah a amah pawla kha a buan a ni. Hneh har a ti a, a chau thin. A ha em em thin. Chuvang chuan a inkhawngaih thin a ni. He thihna taksa tia Paula'n a sawi hi hmun danga sualpu taksa a tih nen a kawh thuhmun a ni a. Chu chu mihring pumpui, mihring hmasa te suala an tlukna avanga sualin a phuar beh tlat avanga thihna an chhe dawngtu hmelma chumi lakata mahni inchhan chhuak thei lo mi khawngaihthlak a sawina a ni. Tichuan Paula hian chang 23 naah hianin ka taksa pengah hian dan danglam a awm tih ka hria tiin a sawi a. He thu hi ama sawi tho sualna dan a tih nen hian thil thuhmun chiah a ni leh bawk a. Mihring sual lam awn sa tlat mai a sawina a ni a, Pathian dan tia a sawi nen thil inep tlat a ni. Unau duh tak, nangmah a dan danglam awm thin khan a ti hrehawm ve thin che em? That duh, that tum, tha thei si lo nun hi a van hahthlak em ti rawh u. Kan khawngaihthlak asin. Kan pawisawi hauh lo te kawngah kan tawk a, tlema an sam an lo tih tial deuh avangin kan ngei nghal em em ringawt mai a. Tute emaw thusawi lo thinrimpui ringawt a, thudik leh thil awmzia hre lova min reltute melh that duh loh te hi tumah zirtir kan ngai reng reng lo nia mawle. Keimahni hian dan danglam sualpu taksa hianin a awm tlat mai a, keimahnia keimahni hian min van chai hah thin em? Mahni inhneh hi a har em em a ni, i hriat chian em em kha nang pawhin. Amah erawh chu tukinah hian kan hnual tur a ni lo. Paula hian he min chinghah nawn fo thintu ti sazia kan thlir dan tur hi hetiang hianin min hrilh a ni. Heng hi hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khenbehin a awm ve ta. Sualpu taksa chu tih borala a awm theih nan tuna chinah sual buaia kan awm lohna turin tiin rawngbung ruk chang rukah a sawi a ni. Amaherawh chu sual bawia kan tang hnu kha Lal Isua'n thisenin min chhuah zalen a, ngaihdamna kan hmuh a Krista thisena kan sualte thawiin chhandamna pek kan lo ni ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista lo chuan mi rethei kan ni tak zet a, engmah lo mihring hi. Han chapo thei viau pawh hi kan lo awm lo. Mi rethei hi kan lo ni tak zet zet a. Chutah chuan Isua Krista khawngaihna hi kan tan a hlu thin a ni. Mahni duhdana nung thei lo, that tum tha thei lo, fel tum fel thei lo, Pathian an chhiahina a delh run maia kan han awm hi chu kan khawngaihthlak a ni. Mi rethei hi kan ni tak zet zet a ni. Chuvang chuan kan tan hian Lal Isua khawngaihna hi a va han hlu teh lul em, unau duh tak ngaihtuah chiang mah teh. Lal Isua khawngaihna hi kan tan hian a hlu lutuk a ni. Min chaihah thintu chu Lal Isua'n a rawn hneh ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin unau duh tak, kei chu that ful hi ka tum buai peih tawh lo. A hahthlak lutuk. A khawngaihna hnuaia nih nih ni ve tura Lal Isua hnena tluk luh hi a hahdam ta berin ka hria a, mi rethei nih hi a hrehawm ka ti ve thin. Tukinah hian that ful nang pawh tum duh suh. Dan anga that tum hi a hahthlak lutuk a ni. Chu chuan Pathian a ti lawm chuang lo. Leo Tolstoy-a ngei pawhin a nupui mutpui chu sualah a ngai a, Chuvang chuan a nupui bulah mu duh lovin room hranah a inkhung hrang thin a ni. Nimahsela, chutiang anga practical-a fel tum chiamna leh theihtawp chhuahna chu a hahthlak lutuk a ni pawh a nupuiin nau a pai leh tho zel a ni. Chuvang chuan that fur tum hi tuman kan tlin lo va ni. Hetiang anga a tisa taka that tum hi a hahthlak em em. Chutiang ang mite tan chuan mi rethei ka va ni tehlul em tih hi a dik ngawih ngawih mai a. Chuvang chuan unau duh tak tukinah hian Krista zara a khawngaihna lo awm ta hian min thlamuan a, min ti zalen a, ka hahdam thin, nang pawh nangmah a dan danglam awmin A chaihah che chuan Krista ah pawm i ni tih hi hria ang che. Mi tam tak duh i khawp lovang, nangmah nun ngei pawh i induh khawp dawn lo, i dam chhung hian i duh tawk ang hianin i nung zo dawn lo. A theih loh, mihring famkim lo khawvelah hianin mi famkim kan chhuak thei lo va ni. Chuvang chuan chutiang anga tum chu a hahthlak em em a. Chu ai chuan Lal Isu Krista khawngaihna zarah, Kan nih nih ni tura Lal Isua hnenah kan chak loh ang anga, kan fel loh ang anga kan tluk luh hian anin min lo tuam hlawm a. Amah kan vawn ve tlatna leh kan intihchhelh lui ve tlatna hian zawi zawiin tih theih min neih tam tir a. Tichuan, ringpengtu puitling zia kawng zawhin zawi zawiin kan lo thang lian thin a ni. Nangmah ah felfai i tum nghal chuan i hah dawn a, mi rethei i ni dawn a ni. Chuvang chuan Krista zarah nang pawh nangmah a dan danglam awmin a chaihah che chuan Krista ah pawm i ni tih inhria la, Krista khawngaihna hi lo dampui la, lo hlimpui la, lo hahchawlhpui ang che. Mi rethei ka ni, amaherawhchu chu Krista zarah, Hausa ka lo ni, nun tam pek ka ni tih inhria la. I induh khawp lohna kha chu a awm reng ang, amaherawh chu Krista ah pawm i nih chuan i tan chu chu i hahdamna tur a ni. Lal Isua Krista khawngaihna hian lo inkawl tha ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian tirhkoh Paula'n mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tunge min chhan chhuak ang? tia mang ang taka au lai khan nimahsela Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni tiin Isua Krista tlannaah chuan innghat mai tur kan lo ni a. Kan thil tih avanga chhandam ni lovin Lal Isua Krista hnathawh a innghat a, chumi kan rinna avang mai chuan rinna avanga khawngaihna chhandam kan nihna chuan Tukinah hian kan chian thar leh theihna turin khawngaih takin nangin he thuchah tawite hmang hian kan nunah thu sawi la malsawm ang che. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen.